ka thuma hroi ka ron thlak dona ka channel a hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang ran chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo Thawnthu I lasi pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da to boka chu ba ka tuna tang chuan Thawnthu zirtir nei tha nNaupang te zual ngai thlak ta na tha te ka ron tel ve to don boka Chuvang chuan libik neya Thawnthu ka ron chaw thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel don chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu Thawnthu chi sang sang nNaupang atanga pui tling thleng ngai thlak tur ka ron post do rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka Thawnthu ron da thalte I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron SAPEL dua comment tha deuh deuh te pawh don reng a chak om bawk ani le kalom le tuntuma kan Thawnthu ngai thlak tur hi SAPEL THIAM UITE ti ania he Thawnthu kan han mu chia hianin sang ni som pariat mei thla kathil ton kha ka hrechhuak ka Chuvang chuan ka ron share ve don chu ni katan chuanin share na remchang tangnin ka hre boka a then ka soinga Thawnthu kan ngai thlak zo hian ka chanchin kathil ton a top na ka ron sei le don ni chu hei thalak kan huang hianin sawa ka nei ve ni mei ni somni pali le ni somni pasarin kar ni thum chu le ka nei ni chu Vavate tin ka ko thina vamur note leivunga hian che son thei lovin alo oma chumini chuan ni asa em mei boka chuan har sa deuhin ka bala ka hon ta ka ho ko nga te chuanin min ek khum na sa khawp mai ma se poi po ka tilem lova a chan chu a ek kha a tlem mei baka awi lem lo bok ani chu chuanin bom ka siam saka chu ta chuan amut na tur khanin puan engeng mote po ha ka da vea kamut santa zinga ka han tho chuan alo vot maya a thilo chau maya Chuvang chuanin khata tang ha chuanin zana kamut dong han bo ma ka da ka kalsan ngam to lo ni chuanin engma kha ei du lo boka ka ngei to thei khawp maya tui po in du bok lowa aril tram te po ha ka ringa chuanin kan veranda hen fang mir lo om ne ha ka muwa vamur te chuan fang mir te po han du thei menga ti kha ka ngei to chuanin fang mir bula ka wada chu an biru vel ani chu chuan a hnuwa khanin chuk chu thi hi fang mir khan an lo zon lai hi ka wa hule a chuan man mo deuh han ka Vavate chu ka wala kan wada le chu a thei pato pachakhian tlan chhele a chuan engma ei du box si lo chuan ma se kan pom lum dewa an lum deuh thar hi chuan a ron har thei khawp mai a chuan fian te khan tui in tur kha kan han pe ha tlem chu in thei tan ta kalom khawp mai a chuan kan ka kol zan top na bera hang kanaw hianin sanga chhum kha neya ati kha tlem kha a ron keng china kan han pe a hmu hang kan han barwe ha lo lem ve ta wak mai kha kan lom khawp mai chuan khai ati chi don khope ha kan tia hei thalaka kan huang hianin ka thalak chhething lut tuka hian a thalak ka nei chhun kha lo ni to sia ka print om chhun kha phone a ka thalak ne ho kha zo lo bo hlom to ni ka sam hi buk khop me Chuvang thang kan tilang ve shrimshima ka sam kara te khanin a tom kha sha ta ni chu ka kor kara te chon a wai boka mit ti boy thei khop mai ni parda te wai te hi sha ta a thin chereu khop me a chang chonin borlok te ha ka tia chon alu tu khum the teng ka ba khoi khan a ka kha so han enula a lem transfer te zia kha han ngai tola a thei pato phera ka hi lo anga ka kuzung char ha ron mom thina chu dol tum hian ti wak thina ni chu te zo ka in fiam na sa thei khop me a zana pon nem te hianin ka tuam luma chuanin khum bula hian ka ban phak che lo han ka da thina chuan ta chuan a mul lum ve mai thina zinga hianin ka puan wai khum atanga in puan wai anga hianin
a ban kwal vel thin a hram vak ma deuh hai min kai tho thina hei o Vavate ti vel te kha kan sak pui thin lo chiap vak thina mi hi ati hlim thei khawp mai a poni se chu mi ron share na hun ka nei chu nuam ka ti ve shim shima engtin nge ni zel ti hana kena Thawnthu kan ngei thlap to pa hian ka ron soi zom don ani le manla hian shansi khopuya hian zirna lama mi thiam tak mai scholar an ti pakhat hi a oma chu scholar chuan midang ho zeng om chu bengchenga ti thei em ya Chuvang chuan Buddhist temple chu a chena ta na mang ta zo ka ni chu ma se chu ta po chuan shom ati em tho maya a chan po a pindana chuan ui hli le thophur neu atam em ya a thophur hi nNaupang tunla mi chu hretolo mi theya tho ang deuh hlek lian deuh ang reng boxi hi nia tho ai nan lian zoka mi an se hian a thip thak vot the ni Chuvang chuan zana te hian chu scholar pa chu amu hin lei thei thin lo ani tung kha chu zandria ai khamnu chuan a khuma chuan a muzal mai maya chu ti lai tak chuan pasal tha pani te deuh mai an lukhuma sawa mul thiat wang mai te hi an ro tlan lut not maya chu mi te pani te chia mai chu inches ni vel ka sang an ni nge yang an chuan na sakor te po chu khau tiat vel chau hi an ni boka thir kut koror an buna chuta chuan tho tia vel alian SAPEL na ran man thin mu hi an ron keng tel boka chulai pintana chuan chak tak hian an lo tlan kwal vela chu scholar chuan chu thil thleng mak tak mai chu mu ve chu bang tia chuan an mani ang thowa in chei dang pakhat hi a lo tlan lut le ani thung chuan thal le a thal mu te a ron kenga chu baka ui sa thiam fanghmir tia lek hi hian hi a ron in zui tir boka a hnuah chuan sakor chuang mi le ke a kalmi tam tak te nan ron zui boka an vai phei chuan za chuang fe an ni nge yang chung te po chuan SAPEL thiam ui le mu te an nei vek boka chuta ui hli le thophur te chu an lo chuak tan ta ma se mu ho chuan an lo that zela an ui sa thiam te chu khuma chuan an lo lona an hnim kwal dana ui hli te chu an chui chuaka an ei zel boka chu tiang chuan khoimolai khideu te po no ma sela an hnim vuta reilote a ui hli hriksha ti vel chu an that zo ti ta hial maya chu ti chung jong chuan scholar chu alo mu hil tera chu ti chung chuan rukin alo en vek maya mu ho chu a chunga chuan an fuwa a taksa chunga te chuan ui te chu an vak kwal vel boka chu mi hnu deuh lok chuan mi pakhat a eng ronga in thuam lal khum hi alo kala thutna ma chuan a ron lon chhovin a ron thuta chu vele sakor chungchong hote chu an sakor tang chuan lo chukin an sawa te chu abula an ron kenga ti chuan tong hriat lo hian an ti mam maya chu mi nu reilote a chuan lalpa chu a sakor talai lirte takte a chuan a chuanga a veng tu te po chu an sakor chunga chuan rang mai hian chuangin nasa taka au chungin an tlan chuak ta a alandan per chuan mi tuemoin bin tel ron the dar vel se vai vutte ron ti khuvel rum se chu tiang chu a ang deuh ber mai scholar chuan laule makti tak chung chuan a thlir zui wanga khoi tanga lo kal ngen ni ti la chu a hreter mai box si lo a pheikhok chu bun te a han en kwal le vela ma se nu ma tak ngel po nu che lovin an bo duak mai chu ani sia chuta apin dan chu han en kwal non de a ma se eng ma mu nei chuang lo ma se la brick bang hiang chuan an SAPEL thiam ui pakhat an lo thei ngil hi along de a scholar chuan a man vata ma se chu ui te chu alo ngam phian maya arong bura chuan ada ta a uluk tak chuan han en chianga a hmul chu amam dal hle maya a ngong orte te hi alo or boka a chang them te chu pe ka han tuma ma se chu ui chuan a hnim thatha a kalsan le maya chuta akhum vela chuan zuang kwalin a han hnim kwal dana a pon thua kar vela ui hli a mu vele amana a ei ta zel maya chumi zo a omna chuan lein amule ta that maya zan alo ni chuan scholar chuan chu UITE chu alo tlan bo meng ti hlau tak chuan han ena ma se mang bokin alo bok thap maya chu tiang chuan scholar chu amut dona piangin chu ui chuan ui hli le khum fa vel chu hnimin azawng kwala a mu theya piang chu that zela
Chuvang chuan a awm chung chuan uihli le khumfa ti vel chu chhuak pawh an chuak ngam tawh lo scholar chuan chu uite chu lunglu ang me hlu ni hian a hria a du em mai ni mase tungkha chu chhunah hian scholar chu muzala a kiangah chuan uite pawh chu a lo vak nai ve a hnu dewa scholar a lo har chuan a sei sir zawngin hanin bank kanga chuti lai tak chuan engemawni chideu hlek hi hria in hria a uite niang ti hlau hle mai a rang takin a tho ngala a han en chuan a lo thi der to mai a paper ang mai hian a lo phek per thlap mai chu ani chu ma se a pindana uihli khumfa emo thophur emo ang chi chu dam chuak an om reng reng lo ani ania ka soi tong khan he uite hi hei anei tupa po hen poeti zia to ri ka ngai to thiama Chuvang ania ka vamur kha karon soi ve tal ni a top na lampang engtin nge thleng ti ha kan soi zo lo lo nge a ka kawl chung ha a reilo ka ti to ha Sunday tu ka chuan ka tho tlai hle mai a re dai awang chuanin ka han ban kwal vela a chuan engma kha ka hmu box si lo ama ha ka hmu box si lo khoi mo ban kwal level me ne nga ka tia ma se a hram ri ka hre box si lo tu tanga chuan a hram na sat thei tere ni hang ka ngai kha tha thei lova chuan ka khum ka han siam dona blanket ka han thing che mai chu hnuai a han thi lek lek hian ka hmua a lo lum vung boka a lo per deuh rewa chuan a lo la thi chuang lo ni a thodep depa ka ti han thok te kha kan pe vela ka thiam ang khan a tho kha topa chuan kan pe chiama an ron thole thina ka tiang khan tinge na hre box si lo tong trai boka darkar chan ve vela ha chu kai boy pui hnu khanin a sot talem lawa thi ta ni chu kalung atileng thei tak zeta ka ngai em mai thina ni ka ho vele a Vavate ka tia chiap lo ti thin kha halo om talawa he Thawnthu hi SAPEL THIAM UITE ti hian he ka Vavate hi min ti hrechhuak em hei ka le ka buat thlalakte kan tar kha karon share ve chu ni ani ole kha jong khani photo se